Lalpa ta kan ni tawh si a. Ziaktu Sangte Ronald, Rom bung 14 chang riat, Kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi a ni si. Chuvangin kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni. Krista Isua ah chuan Pathian ta ni tura hrin thar vek kan ni tawh a ni. Chuvang chuan a thisena min leitu thu thu a awm a, atana nun chu kan nun dan tur a lo ni tawh. Amah kan rinna ah chuan atan kan lo nung tawhin, kan thih pawhin atan leh chatuana a kianga cheng ve turin kan thi ang. Mana lei kan ni tawh, kan nihna kan hriat a, a thisena min leitu kuta awm reng tur kan ni tawh a ni. Engkim kan tih leh sawi te, Lalpa ropuina tur lo ni zel se. Aman min duhna angin hmangaihna ah chuan lo awm reng bawk ila, mi zawng zawng nen inremin i awm ang u. Chanchin tha ah hian chanchin chhia a awm miah si lova, hnung lama thil awm te chu theihnghilhin hma lama thil awm te chu i ban zel ang u. Krista Isua ah chuan thil engkim siam tharin a lo awm vek tawh si a, thil hlui te chu a ral tawh a ni. Chuvang chuan i inhmangaih tawn ang u. Pathianin a thlarau min pek hi hmangaihna a ni si a. Chu thlarau neitu chu hmangaihna ah chuan a awm a ni. Thlarau rah pawh amah ah hmuh tur a awm zel tawh bawk thin. Chutiang chu kan ni em? Miten keimah ania eng chu an hmu em? Rinna ah chuan kan awm em? Mahni infiah thin ang u. Pathian Fapa thisena lei tawh chu a tana nunga a tana thi tur kan lo ni tawh si a. Mahse kan nihna pawm lo leh rinna a awm lo kan nih chuan thi kan ni ang. Kan Pathian hi mitthi te Pathian a ni ve si lo va. Kan nun pawhin Setana tana nung kan ni dawn a, kan thih pawhin Setana tan bawk thiin Diabola leh a hote hremna turah chuan kan kal. A tul thung ang. A thu kan awia bawi kan nih kan hria. A thisena min leitu thu awih nge kan thlan dawn a, min ruka min tihhlum a, min tihchhiat vek tumtu zawk chu. Chatuana khawngaia min chhandamtu kianga kan len ve theih nan amah rinnaah chuan lo awmin sual kalsanin thil tha ti zawk zelin i lo awm ang u. Ama tana siam kan ni si a, min siam leh duan anga awm lova, a thu awih lova kan lo awm chuan thiam loh kan chang mai dawn a ni. Chuvang chuan a fel chu i zawng zel tawh zawk ang u. Kan chunga Lalpa thatna te hi a hluin a ropui em hi maw? Psalm 3 na chang khat atanga chang nga, Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kaw chhunga awm zawng zawng te u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boralna laka ta i nun chu a tlan thin a, ngil neihna leh lainatna te a khum tir thin che a, i ka chu thil tha in a ti tlai thin a. Chutichuan i tleirawlna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin. Lalpan malsawm cheu rawh se.